Thawnthu ngaithla leh ang aw. Nipui lai a ni a, in leh a vel te chu a mawi hle mai a. Vatawkpui chuan a bu a awp a, a thu khur mai a, a tui te chu a awp rei tawh hle a. Engtik hunah emaw chuan a tui te chu an rawn keu ang a, vatawk note an rawn piang dawn a ni tih a hre reng a. Nakinah chuan a tuite chu a mal malin an rawn keu va, vatawk note te chu an lu an rawn dak chhuak ar ar a, chiap chiap an rawn ti a. Mahse, artui lian ber chu a la keu ve lo va, a tawp a tawpah chuan a rawn keu ve ta hlawl mai a, mahse a lawmawm vak loh. A keu hnuhnung ber chu a lianin a hmelchhe bik lutuk a. Vatawk note dang angin a nem ve thep lo va, a phawk pawhraw bik a, a rawng pawh a eng ve hek lo. Vatawk pui chuan chu vatawk hmelchhe tak lo keu ve chu ama tui a nih a ring lo va, mahse a hmangaihna a danglam chuang lo. Vatawk note dang ang bawkin tui hleuh pui turin dil ah a hruai ve a, thiam a tum bawk a, tiuhleuh pawh a thiam ta viau a, mahse A hmel a danglam bik tlat. A rawn thang lian ang a, engtikah emaw chuan a unau dangte a la ang ve mai ang tih te a beisei a. Hun a lo kal zel a, a rawn thang lian zel a, mahse a hmul rawng chu a danglam bik reng ta tho a ni. Ran dangte pawh chuan an nui zat a, a khawngaihthlak bik hle a, Sai ar te chuan an tai bik tlat. bawk a, a unau dangte bula a awm lai pawh chuan a mal bik riau a ni. A tawpah chuan Vatawkpui chuan ramhnuai Vatawkte zinga thawn bo daih chu a tum ta a, chutah chuan a hlim zawk a ring a ni. Ani pawh chuan a hrethiam a, a remti ve ta a. Vatawk hmelchhia chu ramhnuai lamah a kal ta a. Khua a lo thim a, a vawt ta hle mai a, a hlau hle a, a khua a har bawk a, tumah thian a nei si lo va. Sazupui hi khawi emaw atangin a rawn zuang thur a, a phu zawk nghe nghe a, ramsa mak tak tak hian an lo tih theih bawk a, pangpar te leh thing te pawh chuan an lo hmelhriat loh chei a, zanah te chuan an innawh rik ruk. Khum hlawm a, a tawp a tawpah chuan ramva tawk ho awmna dum hmun chu a thleng ta a. Ramva tawk te chuan an lo lawm hle a, mikhual danglam tak a ni ta ringawt a. Va tawk hmelchhia chu hnim sang tak phenah a biru a, thil awm dan a thlir kual a. Nakin lawkah chuan sepeltu hi silai nen a lo kal a, uifing hi a rawn hruai a, chungte chuan lui an rawn kan a, a hlau em em mai a. Khawi hmun mah hi a tan hlimna leh nawmna a awm ve lo niin a hria a. Sapeltute kal liam hma chuan che miah lovin a ding tlat a, an kal liam hnu chuan duh hmun chu a tlan chhiat san a, phaizawl leh phaitual hnim hmun te chu a tlan pel zel a. A hlim chuang lo, a hlauhna a bo chuang lo. Chu ramngaw tawpah chuan in chhe te hi a awm a, chutah chuan pitar hi a awm a. A zawhte leh arpui nen an cheng za a, zan a lo ni a, meilum an ai a, vatawk hmelchhia a pawh chu an zingah an tel a, an khawsakpui ta a ni. Chutah chuan thlamuang takin a khawsa ve anga thiante a nei ve tawh dawn emaw a ti a, hmel leh penze in ang lo tha an khawsa ho a ni a, mahse. A tui thei lo va, engmah a thawk thei lo tih an hriat chuan an hnawt chhuak ta a, amah chuan a kal chhuak leh ta hna hna a. Thlasik chu a vawt hle mai a, khawlaiah te pawh vur a tla a, dil te chu an lo khang zo va, vatawk hmelchhia chu rilṭam leh vawt tiin a thi lo chauh tawh a ni. Nikhat chu dil kama vawt tia a lo khur bauh bauh chu lo neitu hian a hmu a, dim takin a pawm a, inah a hawn ta a, a faten an duh ang a, an ti lum ang a, chaw te an pe ang tih a ring tlat a, a fate chuan an lo lawm em em mai a, chaw an hrai a, an chheih vel bawk a. Fatawk hmelchhia chuan an tina palh ang tih a hlau a. A hmelchhe si a, an hmusit anga an nuihzat ang tih a hlau bawk a, chuvang chuan bihruk hram hram a tum thin a, hlau reng rengin a khawsa a. Nikhat chu hmun kirkhawr lamah a tlanchhia a, chutia a tlanchhiatna lamah chuan thil a ti khawlo zo ta vek mai. Bawnghnute bel a tlawh bua a, bawnghnute chu chhuat nawh fai nalh tak maiah chuan a ba nuaih mai a, hmanhmawh takin a tlan sawn leh a, a vanduaina a kal tluang zel a ni. Chutia a tlanchhiatna lamah chuan chhangphut dah khawm a han dai baw leh hram a, chawchhumtu chu a ṭe chul a, in ata a um chhuak ta a, khawi lam nge a pan leh tak ang? A vak vai leh ṭan ta, engtin tin emaw a tei kual a tei kual a, rilṭam chuan a thi bik lo, hun a inher zel a, ṭhal a lo thleng a, boruak nuam tak a rawn awm chho tan a, hnim te an rawn chawr nawk a, phul ah te chuan pangpar te an lo vul leh ta chuk a, vatawk hmelchhia chu dil ah a zuk kal ve a, a han hawi vel a, a kiangah chuan sava var lian mawi tak tak nghawng sei zan mai hi tuiah an lo tawlh del del a, vatawk hmelchhia chuan a hma hmelchhia zia hre reng chung leh isik tak chung chuan a zui ve ta a, a lu a han ti lang a. Tui fim pawl ruih maiah chuan a thla a zuk hmu a, ngai teh! Mak a ti lutuk, tunah chuan va tawk hmelchhia a kha a ni tawh lo. Thlasik rei tak chhung khan a lo inthlak danglam vek tawh a nih hi. Tunah chuan va tawk pangngai leh puitling a lo ni tawh a, va tawk dangte ang bawka nalh leh mawi a ni tawh a ni. Tunah chuan a hlim ve ta, a thiante rual chuan tui a hleuh ta a, Tuman an en hrang tawh lo va, an zinga pakhatah an pawm ve ta, a khua a har tawh bik lo, hlim takin a nun a hmang ve tawh a ni. Tawp leh ta.